Christian sa kho hum him du tu le Bible zirtir te mi pui ma le thalai te ma a the dar na sa em tu le influencer bon tak mai Charlie thi na chung chang chuan khovel a che ne le a lom tak tak le ngei om tak taka dong song tu arom lain mitam takin an ui thu te le an tor thu te le trap zoi zoya video lang te po tam tak anomani chuti lai chuan he FBI ten na sa takin ama ka phlum tu an zong ani kha FBI te chuan aka phlum tu ni nge ya hriat thalak le a chet vel dan video anti chuaka FBI lam hian he a chet vel na le ama mel lan na thalak fialo tak maite an tlang zar nuwa aman tura chanpui theitu ne na hian dollar nuai khat bek anin tiamani ni chuan thei to pa chui zui na an tho zel nu in aka phlum tu ninge ya hriat Taylor Robinson kumsom ni pani mi chu FBI ten an man to thu aron ta langa he an man theinan hian police te chu apale puithiam pakhatin an chanpui niin an tar langani apa nge in police te kuta alani mi tam takin apa hian thil dikani ti in an fakna sa hle ani Taylor Robinson hi kumsom ni pani ania Southwest Utah ami ani official te chuan ama hi he Utah Valley University a zirla hi ani lauti an soya Utah State University a chuan Robinson hian kumsang ni somni pakhat kumkhan reilote alo lut ve to ni ti an soi bokani tin achung te chuan voi tam tak Charlie angai nat lo thu le adu lo thu hi a soi fo to thin tin an soi ni asilai muhman lo then khat an chara chuan tiang hian thu alo ziaka hey fascist sketch tin le adanga chuan if you read this you are gay LMAO titen alo ziaka ni eng poni sela atha chan chu laron soi chuak tura po ngai la ma po lein phuang tura ngai la tuna kan hriat thei china chuan Charlie hi a ho em a athina terim ngoi ngoya tha du ngoi tina chung te bula po huat thu voi tam alo soi to ani kha. Investigators interviewed a family member of Robinson who stated that Robinson had become more political in recent years. The family member referenced a recent incident in which Robinson came to dinner prior to September 10th, and in the conversation with another family member, Robinson mentioned Charlie Kirk was coming to UVU. They talked about why they didn't like him and the viewpoints that he had. The family member also stated Kirk was full of hate and spreading hate. We got him. On the evening of September 11th, a family member of Tyler Robinson reached out to a family friend who contacted the Washington County Sheriff's Office with information that Robinson had confessed to them or implied that he had committed the incident. This information was relayed to the Utah County Sheriff's Office and scene investigators at Utah Valley University. This information was also conveyed to the FBI. Investigators reviewed additional video footage from UVU surveillance and identified Robinson arriving on UVU campus in a gray Dodge Challenger at approximately 8:29 a.m. on September 10th, in which he is observed on video in a plain maroon t-shirt, light-colored shorts, a black hat with a white logo, and light-colored shoes. When encountered in person by investigators in Washington County on September 12th, in the early morning hours, Robinson was observed in consistent clothing with those surveillance images. Good morning, ladies and gentlemen. We got him. On the evening of September 11th, he now hian Charlie thukal pui thin dan te angai theilawa adu dan zong ani lawa tin mitam takte a influencer mitam takte anril ru a koi pen sak ni in a hria chu chuan a thina terim ba a tha pha taringot mai ni heti ang mindset pu hi mi zawa po hian kanom chho ta neu ni hian a hriata chungchu Facebook comment ta te internet social media sang comment ta tang te hian mi in kan ngai dan le kan du dan an soi lo emo kan du dan zonga anom lo chuan tongkama ti mai lovin kan tongkama hian tharum tho du na le tongkam mak pui hi kan mang ta for mai ni hi US President Donald Trump chuan
Charlie hi US a civil mi choi moina sangber Presidential Medal of Freedom hlan ani tur thu apuang ani. Hey Charlie hi Kovel pum huwa po Christian sa ko hum himdu conservative Christian thatakari ati debater thatak ani boka USA bi ka phei chuan thalai te Christian an pen san na sa to lutuk laka chanchuak na sa tak tu revival thlen tu ani tin a soi thei hi lang chu thalai tam tak ngai sang tun tam em em a an hriat tongin da zat na nudin USA lam chu ti boy em em to a chung mi te chu nialin ka diklo ani ti min fin fia ro u ti in a in nial pui ngat ngat maya in nial thiama tin pathian thu she em em a chung manga Christian na vong him tu le revival thlen tu ana sa tak ania biro pui takani a chuti rual chuan athil thlir dana hian ke ngei pon tam tak ngai san em na le du em na kani rualin athil thlir dan tam tak abik takin USA le Palestine chungchanga phei chuan ke ngei po in kapom lo thil te po a om ve a kan soi tel lokanga ani chuan Palestine vel te chu isua pian na hmun ani isua om na hmun ani a Israel te ta ni a ti zong khan ala bible a po chuanga isua len vel na ani chuwang chuanin Muslim te kota thluk lu kha ani chona du lo em ani chu chu mi zo tam takira kan thlir dan po nia kan mu dan ngei po nia khung lai vel khu chu Israel mi te ta ngei tur ani a anei tu te ta tur ngei ni ti kan ril rom thep thup amaro chu ale lam zonga tanga thlir chuan Bible je hun lai te chu man lai ani to a khati hun lai po an lak hlei theilo ram khania mose hun lai atang to in a pe a in ta tur ani atia hun lai chho vel atang po khan Philistia ti vel le an che vel rama mi te in nei polin an ti hlei theilo toria khami ngong chho zel kha pathian thu an oilo ra an tur chhowa pathian in tha chimi vek tur no dar tur ti po an khoya anin nei pola khatianga anom pui zel te kha an nia tun nuwa tiang hian boina ron om chho zel ani kum khatiang zat kum sanga chuang deuh tho history ami tuna kan ta nga claim kan tum don ani chuan mizo te pon chaina ram vel bor khi kan ta anga kan neya kan claim nge angai mai theini kan lo chuana to kha emponi sela khami chung sang pi ka chuan ngai dan zau zo ka thlir mai ani a emponi sela bible clear na tanga kan thlir chuan adik veu tho mai a ngai dan pompui tu po mi tam tak khovela hian an omani chuti ni rual chuan mi tam takin pompui lon oma chung angai dana wanga tha du tu hial te po mi tam tak an lo om ta ni thil pakhat kan soi tel du chu Christian na ani mo thil danga ni ko ran chung changa po hian abik takin ko ran chu changa phei chon ke po hi conservative deuh mai hi kan nia amaro chu hemi kan sa khona te hum him du chung hian ril ruzaw zo khi put tel thei in ka ria achan chu tuna Charlie athia mitam takin gay tele mitam takin an lom thu anon pos hut hut mai ne an hlim thu te tin amhuna nge nge po lo celebrate ngala no mania ka lum an kap thu top kha chu tiang vel chu nia chung kan mu chon kan thinarim em a amaro chu entina pakhat kan siamanga Osama bin Laden te kan nge ma kan nge chan chu kan thria tharum thona wangte an thukal pui dan te ania tha ani khan mitam tak kan lo mani ama tan tu tan chon anango den karing chutiang bokin Saddam Hussein te po an ram tan chon ram mangai tu nia athi do na khai hlum tur ani thu kortina asoi lai po a aw hla kan riat kha an ram amangai zealan tir ani kha chutiang bokin eta nazi roi to pa Adolf Hitler te po tun thlenga mi te mitam tak te huat ron alania amaro chu an ram mi te tan chon ram amanga izia tele ram ta na in pek zia paro pui takani chu tiang zel chuan mi hi kan thlir dan le kan mu dan atangin kan te maya kan mel ma tele kan ngei zong te kan du lo zong te kan du lo zong om thin te an thi chuan felber le tha anga kan ngai po Christian thabera kan ngai po Muslim pasual taka thi chon kan lom mani chu tiang chi chuan tuna po hian Charlie hi LGBTQ te tin minun kholo ho te transgender tele heng ho Palestine tran tu ho hian an hongoi ngoya an ten ngoi ngoi ni an thinarim thu le an huat thun soi bong ngoi ni tha alo ni ta an mel ma an ngi thin an huat thu soi reng mai
alo thi chuan an lom zia an lan tira chu kai ni tan chuan alo tran em tu te tan chuan arilun na thlak ngoi ani chu wangin a humanitarian ground na tang po in kan mel mai emo kan bi huat zong takpo an lo che chiata an lo ti tloman om hian lom tur kan lo ni lo chan chu khami kan ti ang chi a mi in kan mi tran zong takte an huat zong takalo ni a an che chelai khatianga non ti khan keini ta na ril no thlak ang bok khan alo tran tu te tan chuan alo ril no thlak ani ti kha reta ila tin bible pon tiang hian alo soi dai to a thu fing te bung som ni pali chang som pasaria khan email ma atlukin lom su la ti tloma omin iril ru lom su se tin ma na khan alo ziak da itoni ale he poni sela he case sung chang hi update ala omzel tura ngai la chung te chu kan lo ron tar chuak zel don ania tu tu matan chon khati zong khari photro se